ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chibai kan ron buk masale evek cheu ani TIANHRANG thlan bung som nga le paruna ziak tu Machhuana Hrahsel chalvunga thalfang tha lalngur khara mal puya tlang sok le thi sen ron luang chuak ngiai chu mi pui te chuan an hmu mai hau lo chuta pasal tha thang lian a chuan sial chaw mi pui te u hetiang lal nun chezet nuai a hian kun to lo teang u tia lal in lam chu han panin lal pa lo ding chuak mek chu a han tlo le top maya khoya nge ka chung te a han tia a o chu vin lem lo ma se a thin rim hle ani ti a riat lat lal ngur khara la atong mai du lo anu puile a fanu chuan lo en veranin puyan tum po in alang lo lal ngur khara chuan do thang min han puila mole a han tia ma se lal nu chu angoi renga lal in chunga chuan pen lutin a fanu po chuan azui ve ngal zata chu ti lai chuan ro ngura churon ka in nai zeta a unau pa chu a han bia mani unau te enga ma ngai lo mi chu hetiang hian midang te poin enga ma an lo ngai big lovani hi inun dan zong zong te kha han ngai tu kirte i om nuam rei to ma ani lom ni kan unau pa ni se nang hian saldin mun ai re oma siamin nun hial a chan to ani kha tuna ke ngei po heile chen kan in mu to lo chung po in i tong kam ten om zia kha i hriam zo i phu mol lo ti le atai von chem chu han phorin ngur khara hlau mel chu aten om zo kheramai ro ngura chuan lal in chunga tanga lo en ran tu lal nu le lal fanu chu han mel azokin min hrethiam don nia ka ti lo thei lo wani ti le au nau pa lal sual le nun chezet lua chuan a chem zang lam chuan a han tuk ta chor mai chu lal ngur khara chu te ro in ro ngura chuan a khong hlum ta thak mai ni an lal pa le an in nga na ber an pasal tha an han tluk ta ka chuan sial chaw khomi pui te chuan om dan tur an hre mai lo pasal tha thang hera chuan keile ka thian te chuan he khua hi chua san kan lo tum to kan ril rula ala dang lam love rang lam kholam kan panang aron ti chuan lal nu do thangi chuan hetiang kan ni ta sia pan tur hria chuan pan ro kan chunga thil thlenga hian tuma dem tur an om love ni lalpa hian a unau te dot a hil zingin angei lo em ti hi ke ai hrechiang an om love tuna ahun to pa ero ahun lai lal ro pui ve fu kha amwal pho ta hle chu ani hi a han ti chuan thang lian a chuan a chung te om na han zota tuman an chang theilo khuan chua san ti chi an ria ani mi pui lam chuan soitur an van hlom kheramai tlangwal tlom ngai te chuan lal muala ruang let areng zong dikin an khelawa ruang te chu an han seng hoi soka heti lai hian ro ngura chuan an unau chanchin lungkwai zet chu ti hian a han soya lu sei chi a po lal chi ziding ngat kan nia ma se kan pa te hun lai tang to in poi chi te hlau reng a hun mang kan nia kan lo lei ka nga nu kuai rual kan ni atang in poi chi te sal ni turin man kan nia kan chung te phei chuan nun an chan ta ve kan i kha kan sal tan na mun atang in kan chi te ral lo dan tur hlir hi ka ngai tua hun a liam ve zela kan u nau chuan thei top chu in ku torpo huamin tan kan la sui sela ti chuan ka u nau te choron liam masak tirin kein an ain ka tuar ta ani kha ma se ka u nau te chuan min ron ngai tua zui hau lo nge ron lantik an nei ta hau lova ke chuan dik a hrebik lovin chua ve dan tur ka ngai tua mi ka khom ta ani heti lai hian ka u nau te chuan khomu mal tak dinin
lalan ni thu ka hria ma se min ron ngai sak chuang hau lo kanun point tuar don ma se ka chuak om e mai tia in seru in chua du ve tenen kan ron put chuak ta kha ania ma se poi pasal tha ten kar lova min ron phakin nun kan san tanuala ala him te chu kan ron liam zui sela kong laka tum ni ngot min ron phakani kha ma se khwanu ve na zara tun hi kan thleng ta ani ko nau ten ka chunga an thil ti hi soivek po aza thak zoke mun hi man thlen rualin min nui so tlat azunia hanti in tuna an hun man dan thleng chuan a han soya mi pui ho po chuan an line up kher mai chu ta ro ngura chuan lal ni hi ka du hau lova kaningai bok hek lovang ke chuan hrang lam khodin le ani ta ka chuan kapan leang hanti in lalin nei thei chuan khua hi rau san lo ula ma se chu zong in thu ni ro se a han ti sui le a ma se tu man lal thar neya he khua om le hi an lo chak reng lo fa lo ni chu ta ro ngura bok chuan eng po ni se hei khua tlai lam to in hetiang kan ni pok ne rig rum zong a fu lovange nak tu ka khua var don to lo ti po ani lova he kho chua san du te poina nak tu ka chua san lo ni se fel fai deu takin in liam don nia he tianga omangai ta hi poi ka ti pui hle mai cheu a han ti le a lalnu do thang hi po chuan ni e ma se kan ta na thatur zok po aniange kan si pui te huwa ron le hlo ron ni po aza thak zo zai ta e ma se keile ka fanu hi chuan pan tur chuang kan hreder lovani a han ti chuan ro ngura chuan khai kan omalom rang lam kholama kan cheng hawang chule a han tia pan tur hebik hek lo le lalnu do thangi la in chaklama an omlain a chung te a bovek to bok ne lal ngur khara unaw pa pakhat zok lian phungani se a unaw pa nge in anuna lak sak kha ani tasia ro ngura chi hi an unawa aom to do thangi tan chuan ro ngura te ne na chen ho chu a re om na po aom mai theya ma se a fanu ngur chingi ta ne ro ngura te bula kho sak nge chu angai loi si ani sial chau kho pasal tharo pui pani pasal tha kho ru male kai thua mani se an kumbi atam to awangin omlain an lo liam ve to khania thang hera le thang liana an ni to maya an lalpa sual lutuk mai hian a chi pui te tan pui tura an liam matang hian a hozui ta em mai kha ni ne ma se tuna ama zok chuan muala liam san ta ani kan ma hun tur hi kan lo wa han khelo thin tak em a tu jing khua lo war chuan mitin mai chu an in pe at to hloma an rit hlom kheramai rang lam kholam pan tur po chung ko somli chuang zet an nia rang lam kholama e in a har sat zia hetu an om boka a thei angin ma ni ma mo ken tur ti in tu thuan te an bar kham chuan sial chau kho hlun le lian tak chu an rau san ta vek mai rang lam kholam pan tur zinga sial nei an om noka ran po an nei nial hloma wangin an chak don hau lo ti po a riat renga ma se tluang taka an thleng thei ani ngat chuan rang lam khoma son na tur chu ani nge yang le sial chau mi puiten an khua an rau san la hian rang lam kholam po ma son zong in an lo boi ve mup mai poka lal chong tin khu ma poin hetia khua kan nei ani rau chuan heti te ngot zong a fel don lo mual kil ruata thang ati angin mual kil tur an han ruata lalpa ber chuan pasal thama ni se katan chuan kapa hun lai ta to kan thuron lak na berle kong eng ki ma kapa tluk chi amin en rang ngai lo tu pasal tha za se la hi mual kila a om nge yangai chung pui nu la loi lo ma se pasal tha tuai zok an tam to e tin valu pa kai ru ma po mual kil ani don ta poka mi som don set
mual kila chuan aruat ta ani wal upa atan lian si ka an ruat tharasui poka hetia mual kil te an ruat san hian lalpa le amual kil te chukal khom halin hetiang kan ni tasia kan ma khua a eng viau rualin kan ma khua hi athim ve fu tho bokania khua kan neya in la kan sadeu vek to boka ma se ei tur lama ero kan che sot riau mai sia ei tur kan nei lain zolbu sakna thokin athenin ei tur kan dam mai done monile engma ran la kan nei lo ne bu thleng na tur tak ngial po kan nei si lo anti lai maya lal chong tin khu ma chuan ole eng po ni se ei tur hi apoimo ma saberalom then khatin zolbuk sakna lo tran sela kasilai hi kengin khoi khuange kan panang ka hebik lo ka ho nge in kan liam donia mual kil sa selan kaom lo chung chuan ka ai o in ro lo rel mai ro se a han ti chuan mual kil dang te chuan khai lalber hetianga an chuangai lo an han tia ma se chong tin khu ma chuan mai maya mi ti ngai a in kan mi te an mang ang tran meka lalpa berin ma kala ka ngai lo khoi khua po kaila kalan hian tran pui kan ngai zia an khesok don asin ati ve tlata wangin mual kil kai ruma telin lalpa le tlangwal somni an liam don ta chu tianga ni ta ka chuan lalpa silai chaula chuan engte waka tambu a thleng thei don hau lova mual kil za sela chuan e khai lalpa ka silai po hi le a han tia pasal tha than sang po chuan keipo alo ti vele sela hetiang khopa an mi te ngai sakna ril ru an nei rual hian hetiang em a chiat na rap thak an to awang hian an ril ru ero ana em loi si ani hrang vunga po chuan ka liam ve nge chu angai don lom ni lalpa ma ni sela ka u nau pa kha alani reng thawalom ka silai hi kan keng tel ve bokang chu alo ti zui ve le boka mong lian lalpoin rang lam kholam chu angai tua ve renga ma se an ni za zet an ni ve thawa wangin khatiang khop khan an tran pui to han tran pui le ngai na om to bik lovani an lainat lo wang ni hau lovin han tran pui le ngot sela an ni khua le rang lam khua ne an kho ni in pur chok an ngai zui ani mai dona chu zong thil ti chi ani bok si lo hei wang hian atlang walten en thli thlai zau ma sela an tran pui thei to bik lovani khua wa rual chuan tlangwal somni tenen rang lam lalpa ho chuan an liam ta sanga lalpa berpo kumbi tlem alani boka an risui ngal ham mai rang vunga bok chu apoi mo le em maya khoi lam nge panan tum chia po an hebik lova tu thuan bar hun oma chuan an khua chu an hlat fu to mai lal chong tin khu ma chuan ole khoi khua nge kan pan ta kang le a han tia an han soi ho naka akumbi tam deu ber mual kil kai ru ma chuan ole thing ha khua pan mai teang u aron ti chuak lol mai ama mual kil kai ru ma lo he khua kai hi la om hek lo chu tiang ani chuan tin mar thang lama an her koi dama mual chuk zet zo in vuak du ruam zau zet chu an pal tlang angai don ani lalpa le tlangwal somni an liam ni chanu thang hera a han nia mual kil za sela le pasal tha thang lian pa ka mual kil then khat te chuan lal ina ti vorin atu maya zolbuk sakran turania an lalpa le a ho te liam ta chu soi zuin an ngai tua kheramai zu han dom tan mai tur po bulaman pachiat em awangin an nei mu mal lova chutia an ti tui viau lai chuan an kholulama chuan sial pachal lian zet hi aron lang ta ro mai le nau pang tual chai te chuan an lo mungai tamang lo nen
hlavin an tlan dar sang sanga mi pui ho chuan sial ani reng mai khoilam sial nge moni le an ti mek lai chuan pasal tha do vela churon langin ram hrui sei zeta asial kai na chu han pot marin chuta sial dang som rual lai mai chu an ron lang zui le ta phok phok maya adang te po chu ron lang zelin mi hring enge mozat an ron lang zui ta pasal tha thang hera le thang lian ate chalvunga te mel an han mu ta ka chuan hlautur omin an hreta lovani lalmuala chuan khomi pui te chu ding khom thupin khwal lam la chu an ding khup mai poka in zatni tha an lo ni man to kha ni a heng ho zong zong in an han bel cha le chuan in zatni som nga chu an kai to nge yang le mual kil te po chu lal in atanga ron chuakin lal ai o mual kil za sela chuan e khai awahan lom om em kan ho tu paro ngura la lo tel ve reng chein khuanun min po khom le atumani don hi engma dang soi ngai love he khuwa hian kan leng veke chuti rualin khothar kai ngang kan ni awangin kan ha tlang don ti ero riang cheu lalpa ber a om lo nen tin lom boxi ril hai ang reng boxi chuan an ri sui lai laya sial pachal nei chuan kei chuan ka en kol zui thei don chuang lo lalpa in nei ro se a han ti chuan senu fa pe po chu an om boka chalvunga ten an khua an kai ni chuan rang lam khua chu an hlimin an lom em em maya bu ni se sial chaw khomi pui te chuan an ron phur nuala mai boxi an la nei ngai lo ran te la ni se an ron kai nuala arte po tuna chuan kholaya an tla ve don ta ani vok le uibaka sial te la chu an ron kai nuala mai bok ne kho hau sa ti tur chula ni lo ma sela khore theilu tuk ero an ni don ta big lo hetiang an ni la hian an lalpa te chu khodang panin an liam meka a unau pa lo liam ve dai mai chu kong le lama lalpa meu a liam laya pasal tha ber lo om chu fel lo wati rualin chalvunga chuan a unau pa ne na du ang pua an la om dun thei lo chu poya ti ang reng hle a lal ai o pasal tha za sela mual kil ni ta chuan zan lama an ro rel huna chuan pasal tha te ko khomin ro ngura po chu an ko tel ve a ani zong mual kil ni sa kha alo ni ba ka an zaron em kha ani miawa sial chaw lal nu le lal fanu chu an ron tel ve boka ro ngura ina an ni pani chu an khosa sui don tari bokani za sela chuan an malam hun tur chu han soin chalvunga chuan kei ka ngai dan ka han tho masalok mai teang kan lalpa meu po aliam awangin khua han var sela an nu zuya liam ve ka du riau mai hei kholam zong ngai tua ngain alang lo bok ne a han ti chuan thil dang an la soi tur ai po in chulam chu an ngai tua ngun ta lo theilo hetiang ve reng ruang khua an lalpa ber an liam tir mau mai khania za sela po chuan ni e keima zok liam ka du nen lalpa ber ma ni se akumbi alat le ma wangin ama in liama chu tlatani kha hetia in ron lat tak rau rawa chuan ni e do vela nen tlangwal som liam pui ta ula hei thang lian ate an ron tel ta bok nen kholam chu ngai to om po kan ni lo hi a han tia pasal tha thang hera chuan kaliam veang kan khua kalsanin in khua kan ron pana om mai ka tumbi khau lovania alo ti ve thuaya do vela chuan ni lo ve chenna in tur boy puin langai lom ral be tur po kan ni lova pur cha tur kan ni awangin ngai to om kan ni don hleinem a han ti ta ka chuan midang dang te po chuan ni e chenna in la somruk don sakangai nen zolbuk la an lo sual tran to bok nen
mi hring an indu tho boxia zasela rot ang chuan an rel felta ani atu zing khua han vara chalvunga le do vela po in Hrahsel an soi theilo tlangwal som te nen an lalpa te hnu bi aliam tur chuan an khua chu an chua san vele tawang wanga lu sei tlangwal te tlom ngai na hi song aro pui nge mai mi ti peilo huna chia mi tlom ngai te tlom ngai na hi a hlua midang an chaulai te hlei hian a hlu zual ema pangpar moi tak rim tui boxi midang tan hnok sak lova moi tak a par vul chek ang midang te nun ha dam tir tur ang main tlom ngai na hi a hlua lo ni hrangvunga te liam na ni khua ala rei lem lo boka an hnu po chu alo la lang rai mai chu ti lain ni pui wang lai tak leilung chan hun lai ani to boka nu ero alang mo ang reng hle maya tu thuan bar hun oma chuan an thleng hlawang wang to hle ani do vela chuan nu kan bo tlatin ka hria heti zong hian an liam nge moni don le helama khua om ka hre boxi lo a han ti chuan an lalpa te la kha pan tu Hresa aliam an ni boxi lo nen tu man helam hi ani e han ti tu reng an helo chalvunga chuan engpo ni se mual dung zo ai chuan helam zo hi atha zo kange ti in ruam rai zau zet ai du che mun lam chu zo in ai du che kara hian ai du tha hi aom vele zau thina hung khata chuan pachang samim ang hok tham chu lo omin ai du sen til chu an han koi bala kalpa chuan an mom le zau thina chalvunga chuan helama hian an liamani hi hei an ai du sa na po a omalom a han ti chuan an phur tlang kheramai ma se pakhat chuan helama hian khua om te reng emoni don le a han ti chuan tu man han chan ngai na an khelo tlem an han kal le hnu chuan an lalpa te zan ri ana bu chu an po ta hlol mai ni khat zeta in ma hlei an ni awangin phak rual ero an ni biglo do vela chuan soitur a hle maya chalvunga chu han mel azavin i farnu kan la mu lo baka pasal tha thang lian a chung te la kan hlo vek mai ne ka chung te ka ti ve te nu fa la chu ti bok kanu te nen hian lo om khomin han mu hlol mai la a han tia adu thu sam ang chuan thleng dik sela a thangot takang le ma se chu zong om lo zon ang mai la ni thil thei lo tluk ni in alange chalvunga chuan ni e a tha khop takang a mai ro chu khwa nun tu la ti huna zong kan la mu em ang han ti in liam zai an rel sui ta sela heti lai hian lal chong tin khu ma le a ho te po chu an liam para an la thalai hlom the tho boka chau em an la nei ran lo hrangvunga chuan kan tluanga ni chuan naktuk chhun vela chuan kan kai to main karing a han tia lalpa po chuan anaw te chu han enin in chau to hle ang le keipo hian khe om ka ti ve hle ania ma se kum lo her le tura zong midang te tan pui tu zok ni tumin lo po kan val zaw hle a thang a han tia midang ho po chuan an lalpa thu soi chu an pomani ti riat tak mai hian an lu an lo bu ngat loma zan an han man le hnu chuan hrangvunga soi ang takin chun wang laia tak mai chuan thingha khua chu an ma maya chuan alo lang wang to mai le nau pang hlim thoma tang chuan muang lein an leng ni in alanga ni e seifa ten in run hun an ti hun lai ani lem lo bokani thingha kholua an han ding thup mai chu alo mu ma sa tu te tan chuan hlau thaman ni nge yang chengrang ni se fungli ngot an hol boxi nu chang pakhat chuan oi ral han tin ral tia awa tumlai tak chuan hrangvunga chuan kapi
ral kan ni lo ve buaina kan du lovania tin ahan au sui langa chu tianga ni ta ka chuan chu nu au tumpo chu angoi vele mai na in ala ring hlela ni ti chu amit meng le aom dana tang chuan alang reng mai rang vunga chu chak zeta liam sui fatin chu nu bula chuan avadinga kapi hlaom kan ni lo ve in chipui ei tur ma mo wanga in lalpa hne na pur cho tura ron lang kan ni ahan ti ta ka chuan chu nu thok po tho thangam lo chuan thok han la sui hamin ani mo in tam ma lo mole silai in keng tam boxi so lai so kan lal in chu tin khotob lam hnaya lal in loading per duai chu ahan ko ka chu ti zauzai an khotuala ron lang ta khup thing ha khotual in lama omten an han muchi amai chu an buai rungang mai le mi pa in lama mu mal an silo a chun tela pachang le kumbi tamto pa undeu hlir an ni boxi anila taka rian ngai lo ron lang ta chu an ral khel fu po hi a ve rengani chu tia lal in lampana an liam lai chuan putar pakhat hi ron hnain wala loading te kan in mule hlau mai mo ti in rang vunga bana chuan aron vuana rang vunga chu aphok lek zo kani kapu min haya ni mai o me a han ti chuan chu putar la chuan enga ka hayang che ti han thlek sui thuakin chuta phudorin atol son ngal thuaya ani hau lo mai ma se in wahan in ang chiang ve mo zong fian phel ang hlau la ni cheu chuan a han tia chalvunga le hrangvunga in anzia kan soi to kha chalvunga ero amit ko le abiang sira ser omin han en mai chuan a hriat mang hau lo thunga ma se chu putar chuan a han en chen chuan engemaw tak zong hriat a nei ani kha anni ho chulal in lampan zelin lalmual an thlen ma chuan tlang au pa le lalpa chulal in atanga ron chuakin mual kil te chuan an ron sui ngal thuaya lal chong tin khu ma chuan rang lam mi te thing hak lal ina kaya rema mo chu a han ti chuan lal than hnu na chuan khaya nang ni tan lal in lu di la nga ye monile kha ka pasal tha hual alo tel le ngala khoi ange do vela a ron ti chuan rang vunga chu chal vunga hlira an nga ya ni ti rang lam ho chuan an hai haulo rang vunga chuan ani zong aron lang ve thei talawani kha hoteu lal ina ti in lal pa le mual kil kai ru ma ho chuan lal in chu an kai sui ta ngala lal than hnu na chuan tlang au pa midang zong khusol buka lo waha chol ro se andang han non sakang cheu an tia lal in chunga chuan in sui lutin lal than hnu na chuan rang vunga bula chuan thut mun a han rem sui ngala khai kan in muto lo tura ka lo ngai sin han ti hluain lal nu zuron sem chula in an han lem sapa chuta lal chong tin khu ma chuan lal zu a zong thing hak lal zu ala thum ber mayang kati dang po non mange lalpa eng dang ani lo kha kan thian pa kha I hai ni in ka hria ka pasal tha le ka unau pa rang vunga pasal tha ming hriat hlo tak ani hei kamual kil kai ruma ani hi a han tia lal than hnu na chu han ding chuak hluain chu lalini elo avazielo em min hrethiam teu a han tia atong ka chuaka chuan a in thiam lo hle ti po alang reng mai ama mai ni lo amual kil te nge po chuan chong tin khu ma chu lalani ti hrebi khek lo le lal than hnu na chuan azia lo mange o a han ti non le a rang vunga chu han en ha in chal vunga ini lo mo lal ka haya
kanau chalvunga po kahayang mo ahan tilea amit meng churin helna in akhat zo ta vek mai Hrangvunga chuan lalpa in thiam lo na tur aom love midang po hian min hai fovalom ni imi soi chu kanawa ni do vela iti po kha athae ni kan lalpa hi lal thuam a in bel lova chu mai ani lo akum bi om tur han ngai tu in lal han ni em tura ngai na chan tur om lo reng ani Hrang lam lal chong tin khu ma ani a han ti chuan mual kil pakhat chuan ani mo Hrang lam lal fa pa chong tin khu ma tia an soi huai huai khamo inia khai lo ni reng che chuan le lal fa pa ti aya pasal tha ti in kalo hrefo zok che asin ni in du than ni ho lo har sadna in tok ti kan lo hria kan ron che chua ve meu chuan khua in lo nei to si lo chu khua in din le ta ani chuan awahan lom om em alo ti sui ve vata lo sul hon huna chuan pasal tha za moe te po chuan khua an ron thleng fel to kho chunga chuan in atam lo ai ma in mi hringero an lo tam fu mai an rinak nak maya khomi poimo chin te chuan khwal po an nei deuh vek reng ani Hrangvunga po pasal tha zamoe te in lama athuran to zamoe ron lu chuan khai nawa iron langelo kawahan lom em aron ti ngal ngota achung pui nu le afa te an lo nui tha ta ka chuan enge khatia min nuya ti sual ka nem ni a han ti le ha ha achung pui nu chuan ti sual chiang pasal tha chalvunga ani hau lovania alo ti fata pasal tha zamoe chuan ka hai hleinem enga dot min han hril chuni kha kaip te hi han boi pui ta che mei chia in mi pa in bum ngai lovang a han ti sui lang langa chu ta Hrangvunga chuan pasal tha te po hian Hrahsel an nei ve chokania an ro pui wang lai ang reng ni sela tu ma laka nunan chan ngai lovang ma se na hlui chu na tharin aron thlak angin pasal tha ro pui tlang tluana thang te po hi soi hlo lovin an ral ve fovania pasal tha imi soi chu kan thlat lo mai ti in a han nui var var zamoe chuan ala oi theilo amai mai che chuan pasal tha zamoe hi ameng ti haem ni kachung pui nu hian in liama tang khan a soi bang theilo cheuasin ala ti sui trala chu ta Hrangvunga chuan tak takin pasal tha chalvunga ni lovin a u Hrangvunga zok kani ni chalvunga kha kanawa nia ama zok ron lang ni se thatura nia a han ti po chuan zamoe chuan ala oi mai mang hau lovani khaile bung som nga le paruk na chu alo top le ta bung som nga le pasari na in kan chun som le don nia kan channel hi ila subscribe ve lovani chuan min lo subscribe sak ve turin in khongai na karon dile ani